Unaute u Lalpa Isua hmingin chi mai ule. Umm, Lalpa rinna nghattute chuan kan hneh ngei dawn a ni an ti thin tih hi Lalpa pawhlo nan in hmang teh ang aw. A van pawimawh thin teh lul em, mahse an ti ngai lo. Ka hneh, ka hneh chu ka ring a, mahse, mahse an ti ngai lo. Rinna dikah mahse awm ngai lo, tin an khawtlai ngai lo bawk. Umm, an ti nghal mai thin. Tunah kal nghal ang, tunah bei nghal ang, tunah chho nghal ang, kan hneh ngei dawn si a, an ti mai thin a ni. He hriat avan pawimawh teh lul em? Joshua bung 14 chang liah chuan eng nge ni kan hmuh kha? Tichuan, Hebron khua chu tu thleng hian Kenis mi Zefunia fapa Kaleba rochan a lo ni ta a ti a ni. Lalpa Israelte Pathian chu a rin tlat avangin, kan Zotawngah chuan a pawm tlat avangin tiin a dahin ka hria a. Ai, Lalpa Pathian chu Israelte Pathianah chuan a rin a nghah tlat avangin, Lalpa chuan a inngah tlat avangin, a van pawimawh tehlul em? Kan hneh ngei dawn si a, a ti a ni. Tunah chho nghal ang. Tunah chho nghal ila, kan hneh ngei dawn si a, a ti a ni. A van pawimawh tehlul em? Rinna dik chu nauteu a tlai ngai lo. Pathian duhzawng an ti chauh a ni lova, an ti nghal thin. Hallelujah! A van pawimawh teh lul em? Umm. Van kan testimony kan sawi lawk. Van Lalram leh Pathian Lalram lehkhabu eh Lalpan ziak turin min ti a, ka inchhawp a ka ziak nghal a. Umm a bu a chhah a, ka tui em em a ti khanin a chhungrilah ah Pathian pawlna nasa tak mai hnuaiah umm mi tih dan mi sawi dan copy chhawng mai mai ni lovin a lo thleng zel a, kan ziak zel a, chuan a lo chhah ve ta em em mai a. Umm, huaisen takin copy sang hnih i ti ang. A huphurh awm ve nia, umm, a man a phek zali chuang lai mai. Umm, a man a tlawm thei si lo va. Mahse, rinna a lo thleng a, copy sang hnih. A van ropui em? Hallelujah. Hei, thla khat pawh tling lova copy sang khat leh zanga vel a chhuah hrim hrim thuah chuan a chhuak der mai a ni. Umm, a thla hnih thumah chuan a lo ah nge ni, a zawh ve ngei ngei a rin a awm a ni. Umm, Hallelujah, rinna chu chutiang chu a ni. Hetiang zat zat hi a chhuak nghal ang tih hi kan ring pha lo a ni. A van ropui teh lul em? Mian tui hal a Pathianin a khawih a, ee, Lalpan tunah pawn a chhiartu tam tak hi a khawih tan a. Umm, private in message ah te ka dawng a, Lalpan min khawih ni hei tur hi a ni. Ringtu chi hnih chunga rorelna hi Pawn khaw thim te hi chatuan meidil ah ka lo ngai a, a lo ni lo a ni maw? Mi tam tak Lalpan a khawih harh a ni. A khawih harh dawn tih hi ka hre sa, hei thluak mai mai a ni lo, chhungril ah hian a ropui ka van ti em? Eeh, testimony nang pawn sawi turin nei teuh in ka ring. Hemi zawnah hian kei pawhin sawi tur tam tak ka nei a ni. Rinna dik chu naute aw tlai ngai lo tih hi a ni tawp. Pathian duhzawng an tih chauh a ni lo, an ti nghal thin. Hallelujah! Rinna dik a tlai ngai lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thutiam a innghat tlat rinna hi rinna dik chu a ni e. Rinna dik chuan Pathian hnathawh a thlir ngawt lova, a thawktu Lalpa a thlir zawk thin tih hi kan sawi tel duh bawk a ni. Awm, Pathian thutiam ringhlel ngai suh ang che. Tunah hian ruam i zawh mek a nih pawn tlang a lo lang leh thuai dawn tih ring tlat ang che. Chhum a lo zin pawhin chhimbal thuthlung ka theihnghilh suh ang che. Umm, chhimbal a lo lang dawn tiin hnehna puang zel ang che. Hallelujah! A thutiam kan rin tlat theihna turin Lalpan a thu malsawm rawh se. Vawiin April ni 22, 2026 hian ni hian Pathian awmpuina hnuaiah engkim in tih theihna turin duhsakna sang ber Ka hlan a che u, Lalpan malsawm che rawh se. Hallelujah!